Tum khatsu Lindsay kumsom ni pariata upale Davida kumsom thum pakhata upate no pa chu inti hlimna hun nei turin anzan len chua zan boruak thiang nuam tak noya chuan an hlimin thla te la in anin selfie na sahle mai ani hetia hun mangduna an chua to na hi chuan annuwa enlet le atan te in thla an la dona sa thinin an hlimpui thin em ani ama ero chu tun chuma an chuana a an thalak lim om tak tak te ero hi chuan Lindsay nuna ngong danglam tak aneyang ti reng Lindsay po hian aring phak ngai lo ani achan chu apasal thalak an zoom chian chuan thil mu chwa anei tatlat mai a thil mu chwa chu thil holam mai ani ho lo a hnu loka apasal chu then torin thutluk na asiam ngalta ani a hnuwa Lindsay soidan phei chuan ka hmu tir phat atang khan oi harsa kati ema kalau she chiang ve hle emokati a ti in a mela mak ati na alang chuak hial ani Lindsay chanchin atanga langchiang em chu thinlung zonga midang tirin burlo hi ani a mi chen khate phei chuan an mi zedik tak hi an thup thiam ema an mi zedik tak mu chhuanan kumtam takte alo ngai hial thina chutiang chia chuan Lindsay po hian apasal a hmangai em mi zedik tak chu kumtam tak an in nei hnuwa a mu chuak ve ta chau ani David le Lindsay te hi an tlei rol chan tira in charni in mel indu tonin anin hmangai ngal em maya kummeu alo ve hnu phei chuan po chen theilo khopa in zuina sa an ni hial ani high school an zo meu chuan in nei thutluk na an siam dun ta a achan chu an dam chung hun te chu mandun an du to awangin in nga khomwan chu chul an tilem lo ani anin nei hnuwa chuan nu pahlim tak ani chhozela kumte alo ve zel hnu chuan chen na in turte lei ve in anin leinge maya chuan chengin an khosave theita a nu pa in rem tak le nu pahlim dun tak ni in engma hian an hlim na chu ati boy phalo ati thei hial ome ma se kan hmu thei thil te hi min bum tu alo ni chang om fo thin si a anin nei hnuwa chuan engkim mai chu akal tluang ema an phak to ka na thataka thokdonin anin mamo ton apianga anin puiton zel thin ani chutiang taka nu pa in lungrwal le in hmangai ton an ni awang chuan Lindsay po hian a hlim na chu thok le khata soi ngin thei ani aring phangai reng lo ani ni khat chu Lindsay chu anna thona damdoi in atanga chaw ema a ho chu in awa thlen chuan thil engemodang lam om chu a she thei ngala ni tina apasal Davida TV ena alo chutna chin chu alo re chiap maya light te po lola thim chiapin apasal chu mu tur reng alo om lo ani ti chuan angai na shelo tak chung chuan light te chu an on sok soka an thut thlenga lekha in thlep chu hmu in apasal thulo hnu chhia nge ni in lekha chu lavatin a chiarta a naman mo thlak tak a om awangin karon hotlai dona minlo ngak lawang che ti hi alo inziak ani Lindsay chuan shil hai takin tun ang zandar ko hnulam to a an na a eng naman mo thlak le poimo nge tho ngai omang o atiril ro neu newa apasal David hi IT programmer a na thok mek ani chutia apasal aron hotlai tak ze awang chuan Lindsay chu amang angro hle maya apasal mizia danglam so tak chu Lindsay chuan mai chana zan rei thleng khopa na tho angai ta ze mai chu engna nge oma atuka po in tho zom mai theilavem ni ti in thinrim takin azo chuak ta a David a chuan du tak ka tibal tunlai chu kan na a kan boy ve emani tiringot a changin Lindsay chu shil hai takin a chwa san le maya angai na a shelovin engtia hanti zui zel tur nge po chu a shia to lo awang chuan a chian chaber sarai chuan alo pi thei hlo be sein awa phone ta top mai ani ti chuan atuka chuan sarai chu leng tura somin sarai alo len ni chuan apasal David apo an na a boy big lawanya nge anu puite chian dun ti na bula chuan alo te kwal ve reng boka ama iro chu thildang lam taka om nge ye hunte local zelin sarai chuan Lindsay chu watlo ngun tilin lungai lo tura fui rengin David apo ringlel to lo tur le an na a an buai awang chaw ani ti in a fui reng thin ani
a thian thaber fuina le thlamuan na ti awang chuan Lindsay po chuan a pasal laka lung oi lo reng chu thabikin a hretalawa ti chuan hun te hi kan nei dun kha to em awangin a hma anga lim taka omle tur chuan hun hlim om tak kan nei dun tam angai anima na ti in zan hlim om tak mang dun torin ruam man na thatak asiam ta a chumi zana hun nuam le hlim om tak a pasal ne na an man dun theinan Lindsay chuan an in atanga la em lo restaurant changkang le nuam tak chu a buklok diama a thomno thaber ber te chu lo ha in a hma anga lim taka a pasal ne na an om chhun zom le na be sein a pasal David a chu alo ngak taran maya ti chuan a pasal ron hon nu chuan restaurant lampan chuan anin khal chuak ta a ma se do kan kila an zan ria ei tur ron thlen hun nga ka an thut mek lai chuan David a chu a zam ril ruk mel hle maya a phone chu second som dan zel anga chuan a mel le thina Lindsay chuan ama reng ngai saklo a pasal chu lungoi lo takin engma se spoimo tak nge I chana ti in azota top maya David a chu har chuak zokin chutiang engma a omlo te pa in anupui chu ngai sak takin a enjoy ngal to fata zan hun hlim om tak an man adu awangin Lindsay po chuan a pasal chu an hna chungchang te a thian nu sarai chungchang te le aril ruwa om ang te chu soipuin an hlim donin an ti na sadon hle maya zanria te an eizo a an hodon chuan Lindsay chuan a phone chu pharin nakina enlet li atan ti in an nu pa chuan selfie tin thla an na don na sa hle maya ma se engthil nge lo thleng don ta atuka chuan Lindsay chuan a hma zana an thalak dun te chiang taka an enle chu a phu chiang kher mai a pasal korhak kamis ngonga athil hmu chu enge ni ta ang zoimuangin athil hmu chu azum chiang ta a zoom awang chuan fia lovin blur deuh ma se a pasal kamis ngonga lipstick ronglar taka fo na wal langkul chu hairual ani lo ani chutia lipstick rong chu an zoom chian le zwal chuan chu lipstick rong mang thin chu amishia chian em a thian thaber angai sarai lipstick rong nge ani ti a chuak ngal ta wata thinrim takin a thian thaber alo ngai sarai chu phone watin engtin nge hetiang hian ka chunga iti theya ka thian thaber ini asin ti in awawin tuara a hriat lawa anlo in kobruk thin zong chu man chuak vekin a pasal chu thenna thutluk na siamin a chwa san tangenge ani mase kum khatmeu a pasal a hmanga em le a thian thaber a rin em ten an bum awanga rilrona ngoya mitui ne na hun a man nu chuan Lindsay chuan hlimna du om tak a charvele ta ani na anga pomtu le za thiam em tu pafel tak Jonathana atung le ta a ani hnen atang chuan mangai na le mi pa a arin na alo hlau to te chu mukir le in fadu om tak nein chung ko du om tak dinin an hlim ta em ani David le sarai te ero chu anin kop zui rei lo hle maya until lo ti swal awang khan anin thiam lo ema Lindsay chu voitam tak biak po an tum thina ma se Lindsay chuan rilruna taka lo siam to tu te chu tuna ashing nun thar man me ka hian amamo to lawa an telve adu to lo mak bok ani